Lai kan pi le puten Ramhuai in hriat dan. Ramhuai thachi te si hai. Kan pi le putena Ramhuai zinga nun nem le zaidam beran lo soi thin chu si hai an ti a. Ram palai leng le daibul nayan deuh ber thin. An pian mang chu nau pang du tak ang hin ni a. An lu hi akir dewa mi pa le mei chia te pon ve bok. Man lai chuan mi panau pang du le lukir deuh te hi. Hei te si hai pai an reuh hi mole an lo ti thin ani. Ramhuai nau pang nge an ni a. Ramhuai te chi rim ti ero chu an soi lei thei lo ani. Ma se chak tak an ni a. Mi ring hi chu patling po duin min ching le top thei veka. Mi ti nat ero chun ching lo ni nan soi. Mun tlang khua pureng chunga po ama chawin ramaria ka. Amut thil hanin si hai te chun lo kala. A han har chuan makati le maya. Nau pang mai ni na hria a. Han vau ve la tuma. Ma se an ni chuan an duin an ching le ta top maya. A ngap khir ten kheu sak boka. Ti ero chu an tina lova. Makati thu chu a shilfa ka ni. Ama hi mihliman ni wangin a lau shan pa lem lo ani. Mai mi hi Ramhuai tha le lo pola mi bok an ni a. Muthil lana mi lo zia le mo thoha ti re mo an ching thina. Mi ti nat ero chun mang lo. Chu tiang an ni wang chuan nau pang ho te hian an chau thina. Puanin anin zial nan tlata chuat laya ten mu a. Mai mi o mi zial ti in ang ko thina. Man lai chuan nau pang ho hian he tiang a ti hi in ti lim nan takan mang thina ni. Chau chhuah emo le kau chhuah emo an har phian ani ang chau chuak ta soi tur hrian lo. Ma se nge ya ngai na zong an lo nei thina ni. An pian mang po soi thein lem lo. Rau po hi Ramhuai lo po la chiar bok an ni a. In vel le dai bul nau pang ho chet lat phak na vel hi an chen na ber ani thin. Mi thil du lai te hi an thu ruk sak thina. Zon ne ka ngai thina ni. An ma ni ti lung oi dan chu a ho ang reng khop mai. Thil bo na lai vela khan mai mi ching tlat chungin rau o mi chhuah lo chuan ipi pon pui ka hal ka nge ti in voi thum han chamila anon chhuah ve mai thina ni. A vau an ni zok mani chu. Thil mak ve tak chu ani na a. He tianga han ti ngat hi chuan a ma kan lo zon na nuwa po kan thil zon kha alo ve le mial mai thina ni. Anon chhuah tak ni te po in nau pan lai chuan a ngai ve thei viau thin. Tin mi thil ti thalai lo ti buaya. Mi lo mol te hi an mang bok thina. Chu tianga min mol chuan kan thil thiam zong tak te po kha kan ti sual thina ni. Chu lo le a chuan mi zu bil that te hi zen an ching thina. Chu tiangan lo zen chuan zu chu chevek thina ni. Sa zu in zinga po thil da that lo khoi ching pen mang tak. Sa zu ti po ni oma moi lo hiala lo thin le ama mu le tha har tak mai si hi zu rau ti ngam vuah nge ni. Rau zinga chuan hau hai nu mi theng khatin hai nu an ti bok hi alar ber ani ome. Nu tha che tak le nom sip ngai na deuh mai ani a. Zon hi nuama ti zong tak mai ani an ti. Chu tiang ani wang chuan thil ti bo chang te hian hau hai nu zon na hi nangin han siamila. Chumi zon chung chuan zong ta ila mu a ol bi ka ni an ti thin. Hei po hi ngai bel tur ting chuan mu pha nan an mang ve fo bok thin juk nia. Aron chua tak po ni ma na. Rot kan pi le putena Ramhuai zinga doi beran lo soi thin chu rot an ti ho hin ni. An pian mang le ni phung engma phei chu soi thei anom lova. Ni ma sela lova ria na te hian mi ti thai tu min anong kal ve thina. Rot ti in anon sam no thina ni. Ma sen doi ema wangin zoi te po a
thawm han nei hlek chuan an tlan chele dai mai thin ani mihring te chunga thil poi engman khoi ngai lova lo om po in ang khosa ve ngai bok lo ani khual tu pui hi ramhuai lo om lo te zinga chiar an ni mihring hriat turan thawm nei dan deuh ber chu thlam ten soi chiam thina an ma ni tak in lan lem lovin an kiang le mai thina ni thum deuh hlet hlut hian khual tu pui kan ni si lo mo ti in an phun bulbul thina ni an ti mihring ti nat le an poisai ro chu an hmang lem lo ani ome man la in dar zo vela pasal tha huai sen tak mai no huaya a oma sa kap thei le boka zuk pui phei hi chu chilia thei a in ring hiale an ti a no huaya chu khual tu puin an hlau hle ni in an soi khual tu pui anong kal to hi chuan khoi nge no huaya kha hang ko te u an ti phot chuan ang kiang duak zel mai ani an ti mui thla hi ramhuai anga ngai thei ve ma se mihring ang taka ral khat dewa in la thi ni in an soi lo om lo te zinga chiar an ni a an ron in la chang po in nai thei pon ni lova pan nai don chuan mu lo karin an lo bo le mai thin ani khuawang ho po hi kan pi le pu te chuan ramhuai thami nia an lo ngai thin an ni mihring te po hi min engkolin min veng thei hial ni nan lo soi thin pangti khoi molaya thil dum te tak te om thin po hi khuawangin min hriat than theina turemo engemaw wanga min lo chin chia na ni in an lo nga ya a minga po khuawang chin chia an lo vuani nau pan lai chuan luwa thil engemaw bollo alo om pal chuan lu chunga dere khuawangin chin chia ti in kanin au khum thina hei hi mizo no pang ho in fiam na le in ti lim na chi khatani fo thin kan kiang vela te hian mu thei si lovin ang khosa ve a mihring te ang bokin nupui pasal te pon in nei ve a chung kwa po an din ve thin ni nan lo soi ani mihring bulan nongkal nai chang hi chuan mihring te tong hi an phal lova an soi tur te hi an thei ngil tir thin ani an ti chu wang chuan om khom na a ti mar laya kan han ngoi rual thap hi chuan khuawang kal lai kan ti thin ani dik takang mole chu tiang tak chuan mihring te chunga po thu nein an lo ngai thin ani pitar angin anin lar deuh ber thina alung ti oi chuan malmin som theya adu lo zong ti chuan min ti che thei an ni lian do wate u nau po in an thlo laya chawak rul putan lo aw thla a an thlama changel nai nan tuam tha a chu rul chu khuawang fa alo ni reng maya khuawang pitar te chuan lom thu soinan an bu ati pun sakta wakani ti in an lo soi thin ani chu ta tang chuan ani mai theye rul chi khat khuawang rul kan ti po hian a minga lo put tak ni kan pi le pu te khan ram lei lung thleng po hian khuawang te hian an lo rem fel ni nan lo ring che ka ni ang chu lui korte tlang dung te le kon te hi khuawang ri khamsa an lo ti thin ani lo ri te po hi heti ang bo chelu tuk hi chuan an lo kham ngai lova thil thiang lo hial an lo ngai thin ani pathian ang don angai na te po an lo nei hiala ama ero chu ramhuai thachia an lo ngai awangin a san pa takan hne na in thoina an nei lem lova ti lung oi tuma thil han te po an nei chuang lem lo engemaw mang an na le lungai na to chang te hi chuan in hnem nan takan manga khua le wanga omanga em kan ti lowang chu ti in an lo in tong thlamon thina ni lasi kan pi le pu te na ramhuai thamia an lo chiar ho zinga chuan lasi hi alar ber le an chanchin an lo hriat tam ber an ni nula mel tha tak tak an ni a taremo nau pangemo an om an soi ngai lo ram sa le ran vul chunga thu nei tu an ni thung ram tina hian omin an ring takna a an hmun pui ber nia an ngai chu lur le tran tlang vel khi ani
pasal tharam chuak te hi an lo en ngun thei em maya ngai zong te pon lo nei thina chu ti anga ngai zong te ne na chuan anin lara neya tan te po an thlem thina ni chu ti anga nupui pasala in nei te chu in zol an ti a an zol te khan saka tur hi anong khal saka an lo kap mai thina chu wangin lasi zol te chuan sangkap thei em thina ni lasi nula ho chuan tlangwal mel thatak mai silai kenga ipte puile diar trial ne na luidung lung pui chunga an han per kai thau thin hi chu zol pal an ol ngot mai ti in an soi ve lai thine an tialom ran vul chunga te po hian thu an nei thowa ran piang zinga a tha for bik om thin te hi ala si siam an ti thina ni chu tiang ran ngat chu an thang duang in an hmui ngil bik thin an ti an du deuh bik nge thina ni lasi ho chung changa hian thon thu le ti po tam hle mai an lalpa chu lal chung nunga ni a lam sial khuwa lian che farnu chong tin le ri chu angai zonga nupuya ta na du em maya a ho te dil tir ta a amu manga hian lasi ho chuan kor ruam khat lai ramsa hin lo en tira an lalpa lal chung nunga nupuya ta na a farnu chu nei a phal chuan chung ramsa chi sang chu an ka ti rang tin lo hrila manlai chuan pasal tha sakap theite hi an ngai san ema wangin lian che po chuan a farnu chu alo phal tamaya ti chuan an una van fe na thlam chunga thil pho a seng lain lasi ho chuan chong tin le ri chu an hring lak ta dai maya lal chung nunga nupuya chuan a om ta ni an ti chong tin le ri chu lasi ho lal nuwa chuan a om ta a ramsa le ran vul zong chunga chuan ro rel tu le lal ber alo ni ta ni chu wangin kan pi le pu te ho chuan sangka te hian chong tin le ri pek ni nan lo ngai thina ni ma sela chong tin le ri chu in chhir em thin ni nan soi chong tin le ri chuan mihring ang bokin puan te hi ata ve thini nan soi boka atlang ban chu lur le trana siama lung lei pia deuh zo pui tlang bula tlang chhip phira hian a puan bul thut chu siama abang tu tan chuan mur pui amanga chak zet hian an bang fuwa mai ani anti chumi wang chuan chu tlang minga chuan chong tin le ri puan thin tlang an ti nge ni kan pi le pu te ho chuan tak ni nan lo ngai thina la te pon lo cham tel reng thina ni man la ya lasi zol an soi zinga chuan lam sial khuwa thasia ma hi ming thang berani ome ala si zol te chuan an mal chung an choi mu a khaile thasiam du thu han sam te le an ti a khovela du thu sam fam kimber ni hial omin a han cham ta zat maya ma sela fa alo sam mai lo maya adam chung nun a khoi kho lo zo ta ni fa anei thei ve ta lo fa mathu sela dam chen don lai adama a habal ngot po pai per khat lai khol khoma nima sela fa anei ve lo wangin thangthar ho nun ning ringotin athita ni fa lo sam tel ni pheisela chuan tun thleng po hian aladam mai theya khovel record mizo fa ten kan khum don alo ni reng maya a poi hle ni ti pakhata chuan heti hian an soi thina ni manlai hian pathloi pakhat le tleirol hin ram chuak duna tlangdung pakhata hian nula pani hin wa mulol maya pakhat jok chuan dar e moi zet mai hi phura pon moi takasin boka ral khat dewan omlai chuan heti hian thil an ruam han ta a pathloi jok chuan khaile so lasinulan ni ngei mai le izolang khai keina mel tha jok e moi tak phur so ka zolanga nangina pakhat jok so zolang che o ti in adu thlang ta a arot angei chuan amwakal hnaya zolata namwa thlem ta a ani po chuan an lo rem ti ve mai boka ti chuan an zolte ve chu angkal ran pui ta a nima sela au pazok chuan adu lo thlang sual hle mai lo ni a tleirol zol jok kha lasinula lo ni a tlang khan nuam lama angkala sa aka tir ta zot maya
au pazok zol ve kha chu phung nula lo ni a kor ruam lama chuk pui sau sawa tumbu khai leng te hin sa thla ve tamai mai ani adu le anam thlu a achil phuan te atla nuai mai ani anti heta tang hian mizovin phung zol kan ti hi alo chuak ta ni mai thege du than na po hi mi van duai tan chuan van duai na bel cha tu alo ni thei ani ti achiang hle mai ti dang le a chuan heti hian an soibok man lai hian buizo wa hi tran tlang vela aram chuaka kham chhor do a hian lasinula ho mel tha deuh mai hian puan an lo ta hloma buizo wa chu tlangwal mel che takani wangin nupui po mu zo lo ani a ma se nula mel tha tak awa mu chuan tlangwal ve lem ta chuan angai zong ta hle maya avarim ta hloma lasinula ho chuan an lo kom lim thiam boka sapel ngai sak lek lo chuan arim ni leng ta zak maya lasinula te chuan buizo wa chu nula lem dan velte an hril ta a zai hian nula te chu lem ve bok tur ani ngai ti in zai thiam dan ten zir tir ta a chu ta tang chuan buizo wa chuan zai chu thiam ta em mai ani khua chu lo tlai ta le a ma se hon po chu angai sak lem lova nakina chuan lasinula ho chuan an puan bun zial sok soka lungke kara chuan an lu san ta dial maya hril hai zetin a om ta mai ani hong tur chuan a kal chuak ve ta a ma se khua lo thim don ta mai si a amang ang chuan heti hian hla siama han sa ta a ni tla chia ye chui thanga ka kalna siali leng in ka khua min thlen chuan chun to na le yang ka hril nge yang ti in chutiang taka amang an thu a han cham nu chuan lasi ho chuan ang khongai ta hle maya nula pakhat chu an pa chuan buizo wa thla tur chuan a tir ta a han kala thil sen tha tak tam fe hi pe a hei hi ikalna tura pai zela ikalna a enzel don nia ati a kirsan le tamaya ti chuan buizo wa chuan akalna tura chuan chu thil sen chu han paya akalna chu ena akal ta aral vele adang kha pai le zela in chu a han thleng ta lol mai ani in a han thlen chuan a thil pai kha pakhat chawa nei to an en chian nak chuan thipui sen thadeu mai hi lo ni a uile hle maya ma se dang kha alo pai zo to si ti ngai na om ta lo ani chu ta tang chuan buizo wa chuan zai lo thiam ta em maya khovela zai thiam ber lo ni ta ni anti tunlai hian ladam ni ta sela khovel fangina han zayanga a hausa in alar du le ta ve ang